Vawiin October ni khat sangni 25 a ni a, Mizo upa pawl chhipphir unit te chuan upa te ni vawi 34 na hmang turin an inbuatsaih a, chutah chuan hei ah document ah te kan dun tih vangin thla la turin min lo sawm a, ka han kal dawn a ni. He thihpui tlana MUP member tilai huna khawvel upate ni hmang tura lo kal zawng zawng te Lalpai suangin chibai ka buk cheu a, Pathian hruaina a helai hmuna tel thei a min rawn sawmtu. A ni a, tin, Puar Hmingliana kan Treasurer hian helaiah sikul te lo kal tawh a, ani hi sipai a ban hnuah Hindi teacher ah te awm a, chutiangin Salvation lama hotupa a ni a, kan headquarters ah khuan hruaitu hneh taka min sak mek a ni a. Ani hian a kal ve duh a ni. Tia chu chu ni loh ah chuan kan Finance Secretary Pu Vi Van Thuama helaiah her lama lo thawk tawh thin kha nia rawn kal ve a tum a, a hming a pe hmasa ve tho mai a tikhanin ani pawh kha her lamah helaia lo awm tawh a nih vang khan a ni. Chutichuan. Ani kha thei lo ta thut si a. A chhan chu a fanu China lamah a kal dawn avangin ni khat thil thua han inthen kha an remchang lo ve tia thu ta a. Chutih lai karah chuan Pu Vi Lawmzuala kan Assistant Secretary a ni hi High School Headmaster pension a ni a, nihna chi hrang hrang a ngah khawp mai a. Tichuan kan rawn kalphungah Salvation lampang hotute an ni ve ve bawk a, an tui ang reng reng mai tih te kha kan sawi a nih chu. Tichuanin ka fapa in motor min han khalh sak a, a lawmawm hle in ka hria a, tilai hmun kha dar kua rawn thleng tur khan nimin lamah ka lo hisap na. Sub-headquarters Hnahthial ho chuan He khilai hnahthiala unit pathum ten poster te tarin faina hnatlang te an nei a, he ni hi uluk takin an hmang a ni tih te kan sawi tel nghal a. Tin, Zobawk South unit ten MUP runah nilengin he hun hi an hmang dawn bawk a ni. Tin chu lo ah chuan NYK lama hotu nu Pi Mercy Salate leh a hoten upa te ni hi a pawimawh si a, kut kan a rawn thlak ve miah lo hmunah chuan in office ah kan lo leng ang a, thingpui kan lo inpui dawn a ni an ti a, chutiang chuan he ni hi kan hlut viau a ni. Kan chairman i lo upa te ni lo chhuah dan a sawi fel tawh a. Lunglei, Hemi MUP Headquarters Lungleiah hian khawvel upa te ni tia kan hman tanna hi 2016 atang khan kan hmang tan a. Tichuan member ten kan hre tawk lovin kan hria upa ten ni bik kan nei a ni tih hi kan han Tar lang awareness te neiin Lungleiah hun hun eng emaw chen kan hmang a, amaherawhchu chu tun hnuai chuan kan hre tlang tak khat bawk a, headquarters Lungleiah thau tak deuha hmang lovin hetiang hian kumin erawh chuan kan Golden Jubilee, MUP Headquarters Golden Jubilee kha a ni a, chumiah chuanin Kan lo inhmang nasa tawh bawk si a, chuvang chuan Executive Committee in a kum kan tih kum takah chhip hial unit ten remhre taka hruaitute min han sawm hi kan lawm hle a, kan hotute an lawm tak meuh a ni tih te kan sawi hmasa a ni. Chhip hi khua ka tana pawimawh em em pawl sarih ka nih kum a ni a. Mahse Serkawnah, Christian High School Serkawnah admission ram a buai nghal ta si a. Tichuan ram a buai takah khan hei sikul chawlh a ngai dawn a, kal leh theih hun kan puang dawn nen tih te ka hlim san tan tirh lai a ni a. Chuanin ka rilruah khan Lungmawi biakin hawnna, UPC biakin hawnna kal ngai tlat mai tah chuanin kan kal ve a, Pathianin min hruai a, khamia ka boruaka kha engtin nge chhipphir lamah hian a lo thlen ka hrethiam lo te khan an hria a, chhipphir atang hian lungmawi a ka awm kha min rawn hruai vang vang a, chu chu chhipphir khua ka rawn Kan tan theihna a ni a, a hming sawi rem a rem lo a nia. Kan la do vit ina kan han thleng a, tah chuanin a ni kha thutthleng se hian a lo mu a, khatia a lo mu zala kha kan thleng kha rawn tho va. Tichuanin hei hi a nih hi i hmel ka hmuh hunah A hmel ka hmuh hunah baptisma ka chang dawn ni titu kha tia. Khatia chan ri ngawt kha chu dik lovang Pathian thu atangin a pawimawhna te khan tia. UPC campaign a ni lo ni aw khalai te kha a thu chuanin umm a han ka han sawi a Pathian thu kan thah kan tawk khan an sawi kha Pathian in mal a sawm a ka chang duh tho alawm ka chang nghal dawn alawm a tia a khulai kawr kawrah khuanin tui hi a baptisma channa tur kha kan su thai chawp a Reverend PC Doliana khawvelah awm ta lova mi kha license a neih lai a nia. Ani khan a chat tir a ni tih te kha a vawi khatna. 66 kum khan vawi thum chhiphiar hian ka rawn kal a, a vawi hnihna chu U Lianchhunga te nen a ni. Chumi tum chuan kan kohhran lama kan upa Pu Thangkhuma hei Vawni te, Vawni te pawh hmel kan han hmu a, a lung a leng hle mai. Tichuan an in leh Dawri te inkar hi ka kar nasa hle mai a. Khami tum khanin ka vui khalna nasa si a, biakin inkhawmah pawh khan hei thlang chiah hi UPC biakin thin kha a nia, a hre lo pawh kan lo awm mai thei a. Khatah khanin thusawitu din han ding ah khanin lamtualah ka chhuak lo thei si lo, ka in control thei lo a ka ding a. Tichuanin min biakin atangin min nam chhuak ta a, khang te kha ka la hriat loh kan phawrh a nih chu. Min nam chhuak a, hei kan Assistant Secretary a nu hi kan ni tur a lo nia inah khan khulai lawk kha an in an awmna thin kha chu a ni a, tah khan eh Min lainattu te ho khan min luhpui a, thlarau lam hla nen hlim deuh maiin hun kan han hmang a, khatiang te kha ka lo tawk, biakin atanga nang chhuah te pawh ka lo tawk nawk nawk tawh a ni tih kha a ni. Chuanin chumi lo leh chuan 66 a vawi thumna turah, Kan ram buai avang khan ei leh inah kan harsa si a, kan nu leh pa ten hei i lungsai lamah buh phur tur an kal dawn a, nang pawh han kal ve te che tia tah chuan ka kal ve ta a, October thla September thla tawh dawn ka kal kha ni ta in ka hria, chhipphirah hian ka tan ta pek a nih kha, chuan ka tan ta kha. Ka han haw meuh kha chuan buhpui an sem fai vek tawh a ni. Chutianga rei chu ka lo chak tawh a, chumi tum chuan Fanu Dohliri te in khulaiah a mihring ngai a awm ang lo deuh khan kan sa ta a ni. Ka training lak thinna ramhnuai ka ka fian rial pah a, in an insak dan tur kha Pathian thu nen in a ngai si a. Pilli nei hrichhuang pahnih bial vek a chhuat ah khan a chhuat kha lei a ni tur a ni tih te kha nia a ti zawng khan a chhut kha pangkai thing hman te kha a ngai a ah khatiang zawng khanin Pathian thu atang khan a tih theih dawn nge dawn loh tih ramhnuaiah khan ah Ka tlei enge ni ho leh huang ho hmang khan a tih theih leh theih loh tur kha training ka la hrep mai ni. Chumi ka training na hmunah chuan thu biak in a awm nghe nghe ni tih te kan hmu a, ka rilru in a lawm rualin a A lung leh thlak ang reng viau tih te a ni a, chumi a kan han piah chuanin fanu Dovi an unau in an awm ta lo va, a nau lo awm sang kha mama kha ti ve mai a tikhanin a pu khan hetiang mi a thil tih ang thu ang anga in sak tur a nei lem a tia kan thil tih lai kha min rawn ti Tawp sak tai ti mai a, khatah khan tawngkam ka lo nei zauh a niang, Pathianin khawih che rawh se ka lo ti deuh a ni maithei. Khami atang khanin a pu kha a haw thla kha inherhpui a vei a, a nupui nau chhiatin chutiang chuan a rei fe khan lo awm a, chumi hnuah kum te han vei hnuah khan Umm Dovi bawk khan ngawi teh ka pu te kha an tuar rei ta riau a, ani khan Pathian hnenah ngaihnam min dil sak se ka dam ka ring tlat a ni, kan dam that leh ka ring tlat a ni a ti a, chumi avang chuanin e a lo ni dawn tak maw na tlang pawh ka lo hre lo va. Ka ti a, Pathian hnenah ka tawngtai sak a hnuah chuan an tha ta e tih te kha a ni ta a ni. Kha kha 66 kum thil a ni. Chumi hnu kum sawm a lo ral ah chuan sangkhat kua kum 60. Ka nih vel lai 66 ka sawm kum 60 ka nih lai a ni a. Chuanin matric kan pass a a ka exam dawnah khan Lalpa matric hi ka pass a nih phawt chuan thla khat tal nangmah tan inhman ka tum ang ka ti a. Mahse ka in khatianga ka pass hnu khan ka inhmang lawk lo va, 1976 ah Zotlang kan awm laiin kan inkhawm chan khat kan inkhawm chu hla pakhat ka ralthuamna ka dah ngam lo aw ka chenna ral tihna hmun tih kha a lo awm ta a. Chutah chuan umm ka rilruah khan Pathian hnenah hna matric ka pass chuan Thla khat tal ka inpe ang ka tih khan min rawn haw leh thlah a, sawrkar hna hial ka thawk tawh a, tichuan sawrkar hna ka thawh mai bakah tlabungah kum thum dawn ka zawm a, Lungleiah ka transfer chhoh leh lai a ni a, tah chuan ka rilru lung hi a chhia Pathian hnenah khan PWD ka thawh lai a ni a, tichuanin kan hotute pawn min duhsak. Bill khawihtu turin min hnih a, mahse kha kha Pathianin ka tana malsawmna anga dah ni mahse thlemna hmun a ni tih kha ka man chhuak a, ka tawngtai ta a. Lalpa, hei kan hotuten ka hnathawhna dawhkan tha an tih min chantir a. Amaherawh chu hei hi ka kawng tur niin ka hre lo ve, a awm dan te a boruak hi kan thlir hian rinna kawngah min ti chak dawn lo tawp mai. Chawlh ka la ngatah chuanin thla khat chhung nangmah tan ka pek chhuak ve ang e. Ka ti ta a, kan hotute hnenah chawlh thla khat chhung leave ka dil a, chutah ka han dil chu min lo phalsak ta a reng a. Chhipphir UPC biakin hawnnaah khan kal tur ka ni ta, Pu Vankunga a ni pawh khawvel a awm tawh lo, kan district pastor a nih lai a ni a, an han kal ve a, tichuan an lam ve lawp lawp kha a ni ringawt mai a. Biakinn hawn rin nia kan han hawng a, a tluk a lo nia, thawh tanah khan min haw chan ta diak mai si a, nang chu i chah mang hnai ang tia. Tichuan kan awm ve ta ngawt mai, ka thlenna chuta ka thlenna chu U Rualchhinga te bualpui ve mual chhak lawkah khan a nia. Tah chuan kan zai kan zaikhawmna kha Pu Chunga te in a ni ta a. Chuan khami kan han min han chang tir ta kha a ngaihna hi ka hrethiam lo khawp mai mahse Pathian in rem a lo ruat a, khami tum khan thla khat chhung han chang ta a, khami chhung khan kan unau mi 30 chuang in la Isua hming baptisma an chang ta a. Khami boruaka kha ka ngaihtuah let leh hian rilru a Pathianin min hruaina chhip thil tlang hi a hma ka ruihna leh biakinn atanga min nam chhuahna hmunah aman min chawi mawi ta a, tu hi kan thleng ta a. A va lawmawm em ka ti a. Chutiang chu kan dinhmun a nih tih te kha kan sawi deuh thuak thuak a ni chu. Chumi atan chuan a hman tlakin NGO kan thawhna pawh hian theih tawpin a tha zawngin hma kan la tur a ni tih kha ka rilru a rawn awm ta a ni tih te kan sawi ta duh a nih chu. Engpawh ni se vawiinah hian thil thup tam tak han sawi duah chin lo program a khat Tha a, pakhatin a hun rei tak hman chi ka nih bawk loh laiin ka hmang rei ta deuh hlek a ni. Kan duam leh he he hlek anga tunah hian helai hmuna rawn kal zingah hmeichhia leh mipa upa ber ber te hi hei MUP Maslar hi he kan upa pawl an ka pe duh a, hei chuan chanvo tur a niang. Tin chu lo leh chuanin unit la tur sawm nangni chu midang ina min sawm chuan 50 kan thlak thin a 20 te chhip hial unit chu in tlan na deuh a ni. 60 ka pe dawn cheu a ni. Tichuan rem kan tih chuanin nakinah kan hotute rem an ruat ang a kha kha kan awrh vek ang a, chu khami awrh chung khan thla kan la ho vang a, turu chumi zawh hnuah chuan kan dah let leh a kan hotuten chhiat ni ah enge ni upa te kan an han kan han sun ni a thlalak puiin a. Hung lamah an tih thin angin lek chhuak thin anga inkhawm leh thin anga tih thil pek kan rawn pe dawn cheu a. Chu lohah chuanin Pu KT Chhawna kan hruaitu thin kha engemaw thingtlang khua deuh i duhsak hian sawm deuh i kal duh chuan i kal dawn chuan i Simpunin ken tur ka lo rawh lu han hle a nia. Ka duhsak ber pawhin ni leh tlat mai. Chuvang chuan kha thil kha ka pe ve bawk dawn cheu a ni tih a ni. Tunah hian hmeichhia kan ko hmasa nge a mipa hi upa zawk mahse Loh in chhut hmun an lo ding mai ang a, keimah ka rawn pan ang cheu, hei hi ka rawn awrh tir dawn cheu ni. Umm, hmeichhia pi dar zami khawngaih in han ding teh se. Aw, ani hi kum 80 a ni a. Kum 13 hi mi pahnih an awm tlat mai a, a lawmawm khawp mai. Hmeichhia pi chal hlir i a ni a, mipa Pu F Sap Liana a ni. Hmeichhe lam a rawn kal thei ka ring lo a, pi chal hlir i tu leh fa te awm an awm em? An chhungte lakzah thei kan awm em? Aw awm loh chuan nuse leh takin lo kal ve thung rawh se. A ni Pu F Sap nena tu leh fa te an awm em? Awm loh chuan secretary in lo kal leh mai rawh se. Awle, a kha ti kha a kha tih theih tawk ni se a lawm e. Hei chu thlah nuna chungah thilti unit MUP ten lawm chu kan sawi a ni. Kan thu reng hle mai a, zahawmna kan nei a, chuan Upa pawl upa te ni kan hmang a ni bawk a, hlim ni a ni. Aw, chuvang chuan hlim takin kan zai ang, kan ding ang. pawh thain kan ring a. Hmar lamah sawn MUP kan tih hi Mizoram Upa Pawl tih a ni ta. Chhim lamah hian Mizo a ram khat paih tih tel lovin Mizo Upa Pawl tih kan ni thung a ni tih kha kan hriat sam te pawh thuin kan hria a. Mizoram Upa Pawl kan tih chuan Mizorama upa zawng zawng kum sawmruk chin chung lam vai pawh, meitei pawh, burkhali pawh, khawchhak mi pawh, Khang zawng zawng kha a huam a, chu chu lunglei lam chhim lama upa pawlte hian a tha kan ti lo va. Kan Mizo hnam kan inhumhal zel tur atana Mizo bik atan Mizo upa pawl din a ni ta a, chu chu kan headquarters hi lunglei a ni tih kha vawiinah hian kan hriat tlan atan te pawh thain an hria, kan tarlang hmasa lawk a ni. Tichuan. Nikum upa te ni atanga vawi upa te ni inkar report hmuh sawi ta ila, office bearers hi nichinah inthawhna chhun kan ti tawh a, kan tarlang tawh lo mai ang a, nichinah kan inhming tawh kha. Tichuan Executive Committee member hi 15 kan awm a, chungte nen chuan committee member hi OP te nen mi 21 kan nei. Office bearers meeting hi vawi sarh la vawi hnih kan nei tawh a, OP meeting vawi hnih kan nei a, Executive Committee hi vawi sarh kan nei tawh bawk a ni. Tichuan NUP member hi heti kan inbawk a ni a, kumin 2025 hian NUP member hi heti kan ni a, YA section inthlen angin han puang ta ila. North Section-ah hian mipa 22, hmeichhia 24, vaiin 26. East Section-ah hian mipa 22, hmeichhia 24, vaiin 14. West Section-ah hian mipa 22, hmeichhia 19, vaiin 41. South Section-ah hian mipa 15, hmeichhia 13. Vain 38 ni a, tichuan Chhipphir Unit huam chhungah hian MUP member hi mipa 79 leh hmeichhia 90 kan awm a, mipa kan tlem deuh hlek a ni, 11 angin. Chuan member zawng zawng hi 169 Kan ni a, heng zingah hian kum sawmkaw tling chin hi pahnih kan nei a, kum 80 leh 90 inkar hi mi 24 an bawk a ni. Tichuan, hei upa lawmman kan tih te, hmeithai lawmman kan tih te, rualban lawm lawmman, social welfare atanga central scheme atanga lo kal kan dawm chin a hi tunah hian, A chiah chi hriat a har ang reng khawp mai a, amaherawh chu report kan han neih kan han hmuh theih ang ang te kan hotute nen kan han kawng khawm a, tunah hian National aw hemi KGNOAPS kan tih Aw, Indira Gandhi National Old Age Pension Scheme kan tih a mi 30 vel kan awm a, tin Widows kan tih Widow Prisoner Scheme ah hian mi pahnih leh NDPS kan NW aw NDPS kan tih Disabled Person kan tih ah hian mi pakhat Chung vel chu a chhut dan a ni a, Maro chu hi kan sawi ta ang khan a chiah chiah hriat a ni lo va, a dik tak hi hre tura en zui um zui mek a ni tih kha vawiin hian lo hre tlang ta ila. Hei Chhipphir khua member 119 kum 60 chin chung lam kan awm lai hian chutianga National Social Assistance Programme ah hian mi 30 er awr ang chauh dawng kan la awm hi ah kan han nei hle thin a, nikum ah te kum hmasa te pawh kan han ti kan han theh lut a dil na amaherawh chu rin ai hian a buaithlak ang reng riau mai a, kan bawh zui lo em em pawh a ni lova ih heng te pawh hi hei kan headquarters lama kan hruaitute lo kal te pawh hian ih A tel chin chin a, hma te pawh min lo lak puiin min lo benchhenpui ve ta sela, social welfare lamah te pawh tih kha kan han ngei nghal ni sela. Kan vcp a nih hi tlangval KLL Ruatpuia. Thusawi hi chu tawi te te bak hi chu kan dah thei lo a ni tikhan. Phir tlang mawi lutuk kha anih khi kan ti lang daih ang e khawnge. Saw lai saw fatu ho te ania vawksa saw ka lei a chuan u chama sawn tah sawn min rep sak nghal law law dawn a ni aw tihian hei vawksa kha kan remchangah kan lei nghal a chuan hei a remchang em mai a mei vam tha nen tiraw u cham tihian hei u chama hian min han rep sak a nih hi ani hi lui lam ti mi deuh a nia. Chuan englo ah pawh kal ila a man thei zel a ni u chama hi chu sangha lampang te lui lampangah hian ih a man thei em em mai a chuanin ih khulai field ah mai pawh khuanin lui kal tur ang deuh hian zu kal dun ila kan man tho ang ah te ka tia chuan engtin nge mawni dawn ni. Tikhan enteh ih thih englo chu awm se khuh ila maw thirin aw rangva velin khuh ila chuan a rep hma lutuk mai vam khan tuah la ngai miah lo a it awm bawk a tia tia sarep hi mai alh ai chuan a it awm thei lutuk a ni hei remchang kan lei ve a nih hi kan vengah phei chuan vawk kha pul zo vek tawh a vawksa lei tur a awm tawh lo va hei hi. Kan khaw thenawm lungmawi atangin vawksa upa pawl ho ten ahh an day an hmanna ah an chah chhuak a ni aw tikhan a tha dawn lutuk a rep hma tikhan umm. Chhah riau mai a sanghal te pawh ang ka tia kei chuan hei vun chhah tep tup a nih hi savun a puak thei lo vang a u cham a ruah pawh hei savun a har awm ka ti kei chu khatiang kha chu maw. Ka lawm e. An program te han hmuh nawm a, ah khatiang ang tak kha awm loh avang khanin a behbawm vel hi kan la vel mai mai a hei ti mai ang heng hi ka thiannu Lalhriati te in ania. Heng hi hall veng ania. Aw khi lai khi rest house ania. Lawmthu kan sawi leh duh chu helai lo kal zawng zawng te chungah pawh a ni a, chhip hi khawtlang chungah nimin khan Electric Veng LMC buatsaihin khawchhung fai endik kawngah endik turin MUP OB te min rawn sawm ve a, chutah chuan ka tel ve a, a hmingin Electric Veng in endik a. Khawi laiah pawh khanin sawisel tur i ti mai ang. A section te nia electric bank huanin khan report pe khat duh chu MUT member chu 380 vel kan awm a, tunah huan 370 pakhat mai thei mahni deuh khan pakhat kan zam a. Chutiang vel a ni lai chuan kan tluk lo hle mai chu chhip hi kan luh hun atang khan hei veng ka han kal chin zawng zawngah chuan Bawlhhlawh hmuh tur awm lo hle mai a, khaw enkawl tlak takin ni. Inchungah kan lawm khawp mai a tih ang tak hi hei kha hunah pawh ni sinah khan Kan secretary nge ni kan sem leh zawk ka chiang ta chiah lo a, a sawi a, seat te pawh han sem ang a, tlai in hmu miah lo ang, theihna pawh a tla te hi in ei ngai lo ang chu tih mai tur a, pawn nen in ei ta vek nge maw chu tih mai turin hmuh tur awm lo reng reng a, a awm hle mai tih kha in chungah hian awm thu a, hei lo ching zel rawh u tih te pawh kha thuchah number one ni ta mai sela, a ai hian fai zel ula, taksa fai chuan pawn lama fai chuan thinlung chu pawh hi a fai ngei ngei deuh nia tlangpui thuin le. Hei hi kan bawlhhlawh paihna a nia hei helai hall vela ah kan thil bawlhhlawh vel chu ti hian lai hian kan dah mai zel a tikhuan maw kan han paih ang a chuan nakinah fatu hovin helai atang hian aw ti hian an hal dawn a ni umm tikhan tha khawp mai ti hian hei tah hian ih umm tikhan han paih umm aw tikhan a paih ang a chuan heng lai vela kan thil hman hrang hrang kha hei aw tikhan u chaman nakinah tlaiah a hal dawn a ni remchang khawp mai tiang hi aw nia chuan hei an lo bun chhuak a. Hmuhnawm teh chiam a awm loh avangin tihian chaw chaw dek chi an han bun te hi kan han la vel mai mai a ni a dang teh chiam a awm lo. Upa pawlin hmuhnawm an siam thin a an sarep te rawn la mai mai rawh. Nia an program An thur a nia maw hei hi. An thur. Hei hi tuilum. Aw tuilum. A hang a siam tur. Aw khu khu savun leh. A vun lo an rep a a han hmuhnawm teh chiam tur kha kum upa lam chuan an tih loh avangin thla lo la rawh an ti ve bawk sia tiraw u Zothan e saw e saw ti zawn alaw e saw saw sabel a a khu bawk sia a khai ka mittui tla ui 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 ka ming pawh ka ming thei lo e khai ui u Zothan a va hreawm em em ve ui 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 kha kha enge umm. Aw vawksa arsa ui ui ka thi bei dawt chhuak ka sawta ka rawn chhuak a maw mai dil a ni ringawt alawm a khaih a hei hi aw kan manager a nih hi ih vawksa te kha a hralh a chuan keipawh khan ka lei tap pawisa pawh hi a ak teuh maithei a ni i pawisa ah khan ti lang chhin teh. A ka hmu ve chak hrim hrim. In pawl ho chu hmuh nawm a awm lo em mai. E van tam em em. E kha kha maw. E khai a. Kan tlan bo pui mai dawn maw ni le tiraw. Nia. I lungmawi ah chuan va kal daih la khami pawisa keng khan. Hei hi tomato nia. Savun a nia hei hmarcha a nia i lo thu tak ber ange aw a hmel hian thak a tum tum miah reng bawkbawn sam tawk te chhum pawlh hei hi a tha sahmeh chuan maw a kha te ei ei tel tur a nia vawiin upa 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 pawl ho chu maw Materin an program han lak em em tur a awm lo ta a ni chu thusawi team in an en reng peih lo ta. Chuvang chuan a behbawm kual vel mai mai kha kha ka rawn la vel ta mai mai chu ni. Hrethiam em? Lo sil lai tih vel vek a ti rawm a, hmuhnawm ve mai mai lo. Umm Materini nia, umm ani hi Chhipphir khua ah chuan kan nula zingah chuan hotu nia. Aw hei ih hall helai kan Zawlbuk vela thil tih awm hi chuan Materini hi ih kan boss zel a nia tikhan ti mai zel a ni. Chuan nakinah Materini hi a duh duh danin ih a thle kawi vel lai kan en dawn a ni a in elh ri thei bawk. Umm hei hi aw Presbyterian biakin a nia chuanin heti lai hi thlerpui thla kha a ni ta a ni. Purala road a nia umm hei Purala road lam an nih hi chhipphir tlang chiang takin heta tang hian a lang a umm kan han ti lang kual vel ange saw saw mi sawn veng a phir khi maw chhipphir tlang chhipphir tlang a nih na chhan a ni. Chhipphir khua Mizo upa pawl ho ten ih upa pawl ah day an han hmang a ah kum engzah na nge khah ah an hre ve lutuk hei 34 na a nia chuanin hei ah upa ho an nia program han ah light em em kha an ti thiam ve lo avangin ih ti hian an thingpui in lai vel mai mai te hi kan dah sak ang a kum upa te hi an hlu a. Ngaihsan tur an nia, chuvang chuanin kumin a dam teh a hmang te pawh nakum lamah te chuan hman ho loh theih ve leh tlat a ni. Mihring nunna chu chhum rei lo te a lo lang a ral leh ang tih te a nih vangin chuvang chuan kum upa te hi ka ngaihluh a ka ngaisang bawk a, ih an thla te hi kan la ang a ti hian a pu ruaia kha lo hawi rawh se. Umm umm. Hei hi eh keima pu duh tak a nih hi a changin ka pu a ka cha a changin ka u a hetiang vel kha a ni ani nen hi chuan a pute leh hei pu Zahira an ni hi an zun te a thlum a marawh chu a thingpui hang a lo in in. A mahse biscuit kha chu ei ve ula hlauhawm hlei nem thingpui hang in in tho a maw Sosai khuma. Hei hi kan VC te an nia hei faka te hualte te ruatpuia te umm ruatpui hi aw kan VC a nia umm faka hi member. Nuam in ti vak lo ve em? Nuam in ti tho maw? Ui ui mawi sia, ui mawi bawk sia. Ngute kher te in lo sin vel a. Eia. Ma? Nia. Ma? Thla la tu kha maw ka rawn tlai ta lutuk a nih chu hei ka kut te kha ka sat sia ti hian ka kal lo mai dawn maw ni ka tia maw marawh chu kum upa te hi in hlu sia in thla hrim hrim te hi kan ti lang ang e ka ti leh a ka rawn kal leh a. Kan ti a hei rawn tlai deuh ni hian tia maw. Programme hi insiam thiam lo thei lutuk a hmuh nawm lo thin lutuk a thusawi hlir hi in dah a maw umm in programme siam hi maw pu a light lo thei lutuk a hlim taka hmang turin nia maw umm aw hmanlai programme ang khan in set zel a VC atangin medical lam atang ten. Ah chumi pawl atang chuan tih khan thusawi tir vek in tum thin a, kha kha i aw a hreawm. Aw Pu Purina hi hei i upa pawl te ah hian kan khua ah hian eng nge nih kha aw fel tak a ni hei Purina hi a pa te kha chu la dam se chuan an hawt viau ang tiraw an han chheih vel thin a helai mi te chu an lo khum parh khawp mai a hei umm cowboy ang deuhin an lo awm a nih hi aw upa pawl upa pawl cowboy te an nia khawiah nge maw sakawr hi an dah ni sakawr an hlau Tuibur kha pitar in an hmuam thin a chuan tuibur hi pitar ho in an hmuam thin a chuanin kei chu pitar ka ni lova ka hmuam ngai lo ta chuan aw hei hi chuan a hmuam a. Pidui leh pawl te. Kan khual lian te an nih hi. Chhipphir chhipphir upa pawl hruaitu te an nia chuan kan khual lian te an ni bawk a hei umm hei. Ih vawiina lo ih lo kal khawmah chuan hei umm Pu Hrangmuana hi kum lamah upa ber a chuan aw saw saw umm an dawng a ni han bat la umm kum sawmriat leh kum kum sawmriat leh engzat nge kum sawmriat leh pasarih a nia vawiina. Dei an dei hmang hmang zingah lo kal lah a upa ber a chuan hei hi an lo dawng ta a ni chuan kan khua a ih tuna upa ber chu pu F sap liana umm a ni a kum sawmkua leh tih a ni tawh a ni chuan hmeichhia ah chuan tunge kha pi chal hliri aw pi chal hliri a nia. Umm kum sawmkua pathum kum upa te hi kan khuaah hian ah an tam tawh lo em em mai a ni a tlang hi a hrisel lo nge ni anga tih te ka ngaihtuah thin a mual min liam san hi an tam tawh em em a ni kum sawmruk tih chho maw khangah khan chuvang chuan an hlu em em a ni. A eina kawr kha a va paih nal nal a ni. Ih kan thil eina kawr te hi khawlaiah te kan paih mai mai ngai tawh lo avangin faina kawngah nasa takin tan kan la a, hei purala pawh hmanlai te chu ni se a thutna hmunah khuan a sweet eina kha paih mai mai ang mahse ih a paihna turah hmunah a va pan nal nal mai a ni. Hei Pu Kulhtea hi vawiin chu a hnenah hian hei hei han sawi duh hi ka nei tlat mai a, kan khawtlang te faina kawngah tan kan la a, khawfai tiin min hre nasa tawh em em mai a ni. Tunah hianin aw ih chuanin hei kan han fai chho leh mek a, favang chho te an ni a, tah chuanin hei ih bawlhhlawh bawm hi maw ih zing thei ang berah khawlaiah min khaisak ula kan keng reng peih loh avangin. Chuvang chuanin ih fai lawm an te kha dawng thin kan nih vang khanin dawn leh zel kan duh sia, chuan kan hotute in ni bawk sia ih veng tinah a zing thei ang berin bawlhhlawh bawm hi khai ila maw chuan kan fai leh zual ang tiraw umm. Department ah kan dil mek aw e tha dawn lutuk. Thleng thuai tur a ngai ang. Awle. Aw kan keng rei peih lova maw chuvang chuanin ih a bawm kha dah zin a ngai tiraw umm kan fai chho zel dawn a hei ih tuna kan khual lian te pawn kan khuan rawn fak em em a ni chhipphir khua lo fai zel rawh u min ti a ni umm. Chhipphir chu fai min ti maw? Kan va han lawm teh lul. A teh reng mai kan lal tlawm ve lo vansanga khua leh tui kan nia tiraw aw chu chu maw aw pu ka lo sawi ve ang a ih mizo tawng dik hmanna khua min ti ni chuan hei kan khuaah chuan ih khaw dang tam takin min rawn sawi sel thin a. Behlawi te hi ih enge mai an chu sik kan tia maw? Kan khuaah chuan behlawi ka lo dawn kan ti. Aw chu chu behlawi lo ti suh min rawn ti ringawt zel a mahse Chhipphir khuaah chuan Mizo tawng dik hmanna a nih vangin ih chuvang chuanin ih mi tam tak pawh ka zawt thin a behlawi hi ka sik dawn tuman kan ti ngai lo. Aw behlawi lo turin kan kal dawn kan ti thin maw? Khatiang te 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 khanin Ih rual u zawk te pawh kha a ni lo a mi te ka ti thin a maw? Mizo tawng hman dikna khua ber a nih avang hian kan hla thluk pawh dik an ti zel. Umm chuvang chuan keini pawh hian kan tawng hi kan fimkhur leh zual a ngai a, ih mi tih anga mi khaw danglam anga lam ngawt thei kan ni lo, hmang hmang dik khua kan ni tlat a ni. Kan hmang ang khan min rawn hmang zawk tur an nia maw? Tiraw? Chhipphir khua kan ni tlat alawm. Aw Bihlawi kha engtin nge kan tih khah? Aw kan ti zel. Behlawi an lo ngai lo ti min rawn tia. Kan khuah chuanin a an sik ngai lo, sik ti rawh min tia maw? Lo kan ti thin. Umm kan ti zel. Umm. Kan khua pa ho te an nia ih an hmel tha em tih te kha han lan tir kha an ngai a. Kan khua damdawi in veng lang raih mai saw chuan ih samkhel tlang ti maw. A mawi tiraw engtiah chhip phiar tlang ang tiraw Sangkhel tlang saw damdawi in veng a nih saw saw saw. Mawi a mawi riau a si chhip Nia. Khitah chung lam atanga lak tlawm a lak theih ni se maw mawi deuh mai. Fai hi min han ti mai mai a khu fai tak kan ni khu. Pi Buangi. Nuzami hi vawiina upa pawl day hmanna ah hian kum upa ber lo kal a nia tiraw aw ani hi hei vawiin hi vawiina ih aw day an hmanna ah ih lo kal te zingah hmeichhia ah kum lama upa ber a nih avangin chuan eng ngei dawn kha han ti lang la umm. Aw kum upa te hi an hlu a an zahawm a aw umm kha kha dawng a ni in lawmpui em kum sawmriat leh tih thlenga ih eng nge chakna avangin kum engte tih kha mihring dam chin chu kum sawmsarih chakna avangin kum sawmriat a tih kha maw bible in kum sawmriat a lo chuang tawh a Pathian malsawmna a ni tiraw dam reina te hi Pathian malsawmna a nia aw zami ih damna tha tak nei zel turin ih duhsakna kan hlan ange. Vawinia hian ih kan khua upa pawl ho te ah hun a rawn hman pui tlat mai kan khual lian a nia ani hi chanchin tam tak a nei a ni chin khan a rawn sawi deuh tawh a ih aw chhipphir ah hian thlarau lam fa a lo ngah lutuk a an lo ngai nasa thei lutuk a tih kha an sawi a a ropui ka tia umm aw Pathianin he he tlangah hianin rawngbawlna neiin a lo dah hrep tawh a tah chuanin ih mi tam tak khan ih amah a Pathian thlarau kha maw an lo ngai a tih te ka lo hria a an tap lui lui a e chu an thil pakhat maw aw ka haw tur phei kha chu ih min eng nge ni nu leh pa baptist a hruaitu ni si ho kha ti lang ngam lo si khan min lo zui ru a ka hniak ka rahna vaivut an khawm an an tikhan an lo khawm a rawmal ah an fun a thingremah kan dah tha an tia chu pakhat zawk chu lung leh khuan tawr kai lian ve ang reng deuhin an awm tawh maw amah ngeiin min hrilh a khami kan ngaihdan che kha chu I hniak, i vaivut a i hniak thla kha i bul hnaih kan kal ve thei si lo a, kan route a kan dah tha hmak alawm a tia a lo thawk na ve riau a ni. Pathian avangin chhipphir tlangah rawk bawlna nasa tak a lo nei tawh a, hei kan han chang hlauh a kan van nei khawp mai. Chhipphir ah kher MUP ten upa te ni an hmang a. General Headquarter min han chah a, ka GS lai nen a lo in nang hi Pathian remruat tak niin ka hria, ka lawm tak hleuh a. Hei tuna interview min neih puina lai hi mual inkhawmna kan nei a, kan lam i kan lo kha me mual inkhawm an nei a, zan zai han lam chiah kha chuanin i enge tukverh zawng zawng leh leika helai a awm remchangah khan Mai hi a rawn khat thin a ni. Ui ka hmu ve chak em mai. Khi chhip phir tlang a nia maw? Khi a tlang te khi mawi a nia tiraw. Khawhlui khawhlun leh Mizoram tana khawhlu a ni hrim hrim mai chhip phir hi maw. Tute a hun laia la la awm ho kha rawn kal khawm ru le. Aw hei tun tum chu Pu Hluna Chhipphir tlanga rawng a rawn bawl thin laia amah ngai em em thin tu ten thla an han lak pui dawn a ni. Aw. Chhipphir ih Chhipphir khawnu ho khanin an ngai thin a ni. Pathian thlarau avang khan nasa. Nasa takin Pathianin a hmang a chhipir tlangah chuanin ih hei ih hmangaihna ram ten awm kan tih ang kha ni chuang lovin amah a Pathian thlarau awm zun a kha aw tih ang aw a zun zam a kha aw tikhan an ngai thin a ni umm amah ngai em em thin tu a rawngbâwl hun laiin maw. E Aw aw aw. Putuman hei thla an laksak bawk dawn a nih hi. In lung a leng thar em? Eh. Pa ho an inthiar fihlim a. Aw, nu ho in an han bawm leh thung a ni. Ani aw hei tikhan in lak pui aw kha ka la in la tawh aw awle. MOP Mafla kan ti mai ang chu. Tunina MOP Mafla hi nakinah remchangah member lo kal zawng zawng te an tlaih chin chin kan tur anga tichuan kha kan la dawn a ni tih kha kan sawi kan hmasa a. Kan chairman erawh hun tawp hun tawp lamah ni sela. Aw hun tawh ve leh khan ni sela a hun he lutuk lo zawngin chutiang chuanin aw hram hram kan tum a, hei MUP Worker hi a dah ang chin chin ah kan tur ang a, amaherawh chu kir lo kan la dawn a ni. MUP member te ram inhmaisa kan awm hun a, hei hi MUP member tena kan Vah theuh tur kha a ni a tichuan a hnawhtu ten an sem ang a, an dah kim leh thin a, chutiang chu a ni pawm tur a ni tih kha. Tuna chairman hi an pute hnenah hian khawh a sawi tan tel a, CE Tanzau a LMN Pu Tanzau a lo nei mi? MKZMT SD ZMB Mangkhawng za nei thin, sahdah pawh za am thin. Chu ka tlai thin a ni. Aa, tlai thin hi an ti duh lo va, an pute hian. Awle hei, vawinia. Chairman, ni turin hi kan ruat ve tlat a. Vawiin hian lung a leng duh khawp mai a Pu Sithang Hmate, Pu Sailian te hun Sanghnih sawm hun lam lawk a kan hman thin ang tukin kan hmang thei tawh lo va, min awm lo turin ti hian min lo takin sawm dawn lai hruaitu ah te Mi duhsakna atangin kan han hmang chho em a, kan thiam lo a. De kan han hmang tur te hi a kan rorel te hi kan han hnial leh nawk nawk thin a. Chutiang chuan ding lo takin ti hian hun chho kan hmang chho ve hle a ni. Chu zai hona. Kan chhuk thla anga thler puiah hian. Hei dawrah te ka kal dawn a chuan helai hi thlerpui thla a nih hi i dam em umm nia nia ti ve ang. A fai thla khawp mai a hei. Helai ah hianin hei hnah sin par mawi deuh deuh mai a lo awm a chuvang chuanin thla kan la lawk ange. Heng te hianin ih khaw chhung hi hmuh an ti nuam em em mai a pangpar te hianin hei ti hian maw ti hian hei kan khuaah pawh ti hian ih pangpar chin te kan uar chho ve tawh a khua hi a ti nuam em em thin a ni hmuh nuam ka tia kei chu pangpar ho hi kei chu ka ta ve kha chu rawng chi khat deuh chauh a nia chuvang chuan heng te hi a chi te hi ka khawl tir ang a nasa takin kei pawh kum leh tharah chuan ka ching dawn a ni. Hei mawi lutuk umm helaiah hianin hei an lo ching tih ka hre miah lo mai a. Hengte hian khua an ti mawi em em mai ni khaw chhung hmuh te hi nuam a pangpar hian nun hi a ti hlim a ni. Kan lo changkang chho ve zel tawh a tihian pangpar mawi tak tak te ih. Han chinna chang te kan hre ve tawh a, naupang pawhin an thliak mai mai ngai tawh lo va ti hian pangpar hi a par ve tawp tawh mai a ni. Hmanah te kha chuanin ih tiang pangpar kan hmuh te hian kan thliak thin a, tunah chuan mihring kan lo changkang tawh hle mai a ni. Tihian tumah pawn an thliak ngai tawh lo. Umm hawi vel te hi ti nuam em em mai a ni. Hei chani te hei chuan an kawt laiah grass an lo ching bawk a, hei tiang te hi kawt lai hi ti nuam em em a ni, khawlum sa deuhah phei chuan tiang ang hi grass hian a ti dai em em thin a ni, mawi lutuk. Khawchhung a va han chei mawi em pangpar te hian hei ai hian uar leh zel ila ti hian. Umm hei nukewi i dam em i dam em e e e aw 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 i mit i mit zai chu a zia em e e e aw aw bun zel rawh aw nisa ah tikhan. Awle hei kan khuallian Pu Elei Sanghluna MUP sub headquarter Lunglei lam atangin hei an puan bah hi an rawn present a ah hei thla te an han la dawn a ni a kan lawm hle mai chuan umm MUP te an members thi te an awmin heng hi an awrh thin dawn a ni chuan kan khawtlang nu leh pa te kum lama upa te an ni a chuan khawtlang ah leh kan khua hmun hrang hrang a awm te khanin ih nu leh pa te hmel te hi an lo hmu chak ve thin a chuan hei thla te hi kan la a umm kan khuallian te chungah kan lawm em em a ni ti hian hei an rawn present hlauh mai a. Inti hmel tha ru. In nulat laia i hmeltha in intih ang ber te khan han awm vel ula. Pawn lamah te sawn a then an la awm hlauh mai a. Aw tunah hianin hei an puan han bah thap mai hi Pu L H Sanghluna MUP sub headquarter Lunglei lam atangin an rawn present hlauh mai a an lawm em em mai a ni hei. Kum lama upa te ania chhipphirah hian kum lama upa tak tak hi an tam tawh lo em em mai avangin kan ngai hlu a hei hi kan nu leh pa te kan pi leh pu te an nia hmun hrang hrang ami te khanin min lo thlir sak leh dawn a ni ah hian hei silpauline te pawh an dawng a M U P hovin an lawm khawp mai a pu L H Sanghluna. General Secretary MUP sub headquarter lam te an rawn ti tha khawp mai an chungah kan lawm tak zet zet a ni. Kan VC te chuan MUP a kan hruaitu te leh MHP lama hruaitu te hovin thlan han la ve hlawm a nih hi. Branch yma hruaitu te pawh an tel bawk a ni. Sawhchiar chu a eng tha hle mai a kuku bawkbawn chuan chhipphir tlang lan tir leh phawt ang. Hei kan fatu fel tak tak te an nia khawlum hnuaiah an fel em em mai a ni helamah hian an siam bawk dawn a. An an ruai theh lai te hi kan lak sak ange. Chhipphir khua nu leh pa te an nia an hmeltha em tih te kha in lo thlir thin ang a chuan hmeltha tak tak te an nia fel tak tak te an nia kan khua nu leh pa te hi ti hian maw hei kan chhuang ve em em thin a ni. Hei an an dei chu an kal khawm tam ve khawp mai an phak ang tawkin an rawn inchei ve hlawm a maw tih kha lo hriat sak theuh ula. Thla min lo lak rawh te an rawn ti ve a chuvang chuan ka ngai pawimawh em em mai a ih nuam vak lo chungin ka han kal hram hram a ni ka kut nat em avangin duh ang pawn ka la tha thei lo va. Pa kan program te kha thusawi kha a tam avang khan thusawi zawng zawng te hi chu mi hianin an lo en that peih loh avang khanin ka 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 cover vek lo a min lo hrethiam ula tihian an che tla vel hi hmuhnawm zawk ka tia thusawi te hi chu hall te hi lo thang khawk deuh nen. Kan zawlbuk ka tihna hma kha chuan hall kan ti reng thin a zawlbuk kan tih tak atang hian ka lam sual deuh thin a ni. Hei in let lutuk nui hawr hawr su. Pura la hi mahni khanin rul in a chuk hlauh mai a, a rawn kal thei dawn lo maw ka tia hei a rawn kal thei hlauh e a lawmawm lutuk. Saw lai mi saw chuanin tukin khanin ih damdawiinah khanin ka BP ka va check lawk teh ang ruai kan ṭheh dawn sia tia sawta mi sawn a ṭha ta niang ruai ṭheh kha a ngam ta niang. Umm aw inalh viau ang ya. In in alo ve em? A tui em? In ha siam te kha in ti tla hlauh ange aw. Ha sawh chiar ah te khan i ha siam kha i ti tla ange. Thial fimkhur ula aw. In hak palh hlauh ange in hrawk te kha chak tawh lo va. Chuvang chuan muang chang khan ei ula. Umm. Umm. Ka nui a za. Re rawh. Re rawh e. An ler sia khi mite pahnih khi hai A ke law e Thial fimkhur ru aw fimkhur deuh khan ei ula ih ha siam te kha in seh bal palh hlauh chuan a man a tam ania a tlawm ber pawh pakhat sang khat a ni tawh avangin fimkhur takin ei ula ania lawm. Pi Buangi hi inti nalh e. Aw lo entir ang. Satui maw man ei lo a tih chi e a tui a tui hi chu ei lo a tha a ih an thur an ei a chuan satui mawm han ei vak vak hi chu kum upa lam tan chuan a tha lem lo a ni. Hei hi ka thianpa ram ding lian a khanin ah lo ti lang rawh tih thin avangin kan ti lang lawk a nih hi. Hei hi chhip phir tlang chu a ni. MUP day ka han hmang a kan han chhuk thla hlek a hall atang hian tah hian hei ringin pasal a lo nei dawn a engkhua nge tih kha aw sumsuih khua a nia chuan hei ruai an lo theh mup mup mai a nih hi helai hi. Hai um hei te hi pu duh e in lo hmang ve lo inneih na aw aw nia hei tah khianin upa ho ah khian ka han kal a. Helai hi chu kan ve inneihna lam a nia. Nula senior nge ti kher rawh ti khan. Ka sat. Aw hei inneihna lamah Uma Zira nen kan han inhmu hlauh mai a, hei lunglei lamah pem tawh a, chhipphir khua nia ngaihawm thei lutuk a, Omar i thianpa ngawih ngawih a nia, lung a ti leng hle mai Uma Zira. Khawnge monu chu? Nge hei mopa aw e kha i van nei chhe lo dawn lo ve a ringi. Mi pek daih zawk tur che alawm. Aw. Hmu tha hle mai a ka thiannu chu. Mahse ka lawm lo min sawm lo va. Khitah khian ka han ei upa pawlah. Ente a kawk hi pawn maw i i kal dawn em a tia. E ka thiannu in min engmah min hrilh lo. Ka kal dawn lo ka tia mahse laiah sawnin ka rawn chhuk thla a. Kha la rawh la rawh a ti alawm. Ka thin a rim khawp mai. I do. Ui i van glow em em i hmai te kha. Chuan naktuk ah in han suih dawn tihna a mi? E. Ringi hei i a fel em em a i kut hnathawh lamah te hianin i a thei em em a ni. Chuan hei pasal a nei dawn a. Kan inkawm nasa ve em em thin a. Aw engmai sawi si lo chu. E sumsuih ah chuan te ah kha ka hria aw. Umm inneihna lo kal te hei sumsuih khua te an nia aw mopa chhung te. Chhipphir chu nuam in ti em? A fai in ti em? Ale. Te hi an lo awm ringawt. Chhung hi a fai tawh khawp mai a hei hnim te hi chu a to tur a nia tihian hei. Ih kan thil eina kawr hi kan paih ngai lo a ni kan tih kha maw fai vang mai a ni hei hi pawimawh ber chu a nia. Kan khawlai hi chu a fai ve thlawt a ni. Heti hianin ko lam pawh hi an lo ti fai vek mai a ni. Hei hi damdawi inveng lamah kan kal tlang lawk a chuanin a la hei. Hian lo fai em em leh tawh mai a ni.